Indo na chuan lelampol hne thei tura ral rel dan apoimo thin an chak lo na lai hriata chumi man tangkai te anin rin lo lai ya chet ti borvel te atul hle kan tarlan tur te hi sipai le sarkar strategy oyom lo khopa danglam tunhnuwa ngai tua phei chuan nui ti za leklek tur chi te ania Hitler hne nan puitling film Indo pui pahni na la ya German ralian khovelin aboi pui dan zong khachu kan the o me Indo lai hian intelligence te an poimo takzeta an mel ma te zirchian na ba ka an chan thatna tura dot phua chop te thlengin an thok thina Indo pui pahni na a Germany tlom chan po khothlang ram intelligence te na thowang ani pakhat Indo pui pahni na top lam kumsang kazakwa somli pahnia US chuan an intelligence pui ber Central Intelligence Agency chu an nei ve chawa chumi hma zong chuan intelligence na chu OSS Research Department anti mai sipai then khat kuta awma an thiamna asang vak lo te po ani mele OSS mi le sa core boys anti te chuan Germany beidan tur chu ngun takin an ngai tua abikin an ho tu pa Adolf Hitler chu rilrulama be thaberin an thria aril ruput mang tur te an ngai tua Hitler hi micheng vong tak mai mi pat mei chiat na lampo ngai tua lo ani lo vek chuan chumi lama tlan na satak ani ange ti chu an thutluk na ania aril ru chok buaya German ralian beiturin Hitler hnena puitling film thahnem tak mai thon turin rotna an siama heng film te hian aril ru chu achok buai vek theidonin an ringane luchum ban chum po huam America intelligence ami te chuan German ho endu tur puitling film la khom na an thoka an rammut dan adang lamin Indo pui pahni na an soya piangin an nui te po azata ome an du khop an la khom hnuwa a the dar dan tur chu an ngai tua leta Hitler hne na engtin nge an thlenang tia chuan khoir boys ho chu an buai leta thlona in ithak mayang u tin rotna an siam ta ne Air Force Colonel chu bepopin aruka chetna poimo tak mai anei tur thu an thrilta Germania puak thei thil nilovin puitling film zok thlak turani antia mase Colonel hian an rotna chu apom pui talova in ruah manna molmang takawang hian kami le sa te din munder thonga kada lovang tin in mu khom na tangin achuak tawa khoir boys te hian an ruah manna hi atakin an kalpui chhun zom talova anjinga tuwe mo chuan en sen lo puitling film akol tarui ome Germany hne nan ko thalo Indo pui pahni na azo trepa Germany chu achak lo lama an tang chhodeu zar to a mi pui tam tak chuan an sarkar nazi chu an thlop to me ulovin sipaya tang du po anom to manglo sipaya tran chu luzor na aniringot to mai masen hruai tu te hian atop thlengin kan tang turani tiril ru an puwa an mi le sa tlan chhia tele lowin thiar fi hlim te chu tha te po an vau nge a mi pui tan chuan chu ringot po chu ngeyom tak turane mi pui lam hian sarkar vauna pumpel dan tur an ngai tua chuaka chu dam lo na ne an dam lo miau chuan in thiar fi hlim an ngaya allies lam beiturin an tlak lo boka en liam lo theih an ni lo mitam takin sipaya tran lo le in thiar fi hlim nan dam lo hi an chuan lam nge British intelligence lam chuan pui dan tur an ngai tua Indo pui pahni na azoa Axis lam an tlom vat theina turin ruah man na an siama an scientist chu bol hlo siam chuak turin anti he bol hlo hi sipai trafilor siam na tur nilovin ekin pel hlei theilo tura in siam na tur zok kaneya
minute ni vela ek ati chuak reng zela aming chu carbachol ane an soidanin he bol hlo gram khat hian mi za ni vel chu kothalo hripui aveitir theidona sipai trang tur an tlem pole Germany chu an chaklo ting mai don ane carbachol hi Germany a hian thuziak he kothalo hian na in tho tir luina te sipaya in trantir luile in thiar filim phalo na te Indo lo na thok lo turin apuyang cheu tin ziana nen thak tumin rohman na te po an peifel mana an be pui thak tur minga hian in thiar filim phalo na tanga in thiar filim na tin an vo nge nge ne van nei nge van duai thak kan ti don ne ataka an kalpui main Germany chu antloma kothalo thlentir tu bol hlo chu an the dar man talova Indo pui azo nuwa an ruam man na hi soi chua te po ani tameu lowane Fidel Castro paithak le tha tumna kumsang ni le som pasaria khan US President Donald Trump pachuan John F Kennedy a thana kai hnoya document mi pui hriata puan zar ngai lo phek sang thum borvel atlang zara Cuba hruai tu Fidel Castro tha tumna le an ruam man na oyom lo khopa danglamte alo om nge tinem nge ne Cold War wangla in communist lamon tu Fidel Castro hi America tan chuan nok sak tham ania a sarkar paithaturin Cuba helte chu FBI ten training an peya sarkar an lo do to a an hlo chamna John F Kennedy hi a ming chezui viau nge nge hetiang lai vel hian an ho tu pa ber Fidel Castro thatuma ruah manna engemozat siamania Castro nai vai deuhte chuan voi zaruk chuang thatuma be aniin an soi America hian sipai chakna manga Castro zukka hlum top mai chu an ngai tua ve thowanga afulawanga anti te po ani mai thei aya them thiam zoka ti hlum dan tur andap ta ne Castro hian tui chung lu a hrat tin thria a tui chen na thin vauka ma chuan tui kep lung a chunga puak thei thil an thun chu nu chein Castro charwa la puak thei tur aneya tui kep lung puak thei te po chu an boi pui man heba ka hian azial zuk thina puak thei thil thun te po ruah man na chuan atelane heba ka hian Cuba ram chu kan zaman tlom chi ya hrai tum na te po awma kan zaruin mi zongjong chu nui de uvun mai se an ram chu an che hlei thei lowang ti ngai dan nei te po anom Castro paithatura an ruah man na ropui bera ngai thei ture ro chu khovel top Iso Krista lo kalvoi ni na lem chan hania Castro hi sa khomi lo tak ani lain ami puite zinga sa khomi thatak tak anoma chungmi te chuan khovela top tian thriat chuan buaina an chok chuakin Castro hi an pai thathei mayang tiring pol te po anom khovel top lem chang tur hian Cuba bula America in submarine a chhop chuan Havana bula arsitla angtak turin thil leng akap chuakanga mipui anchiai to mai donani anti heng ro manate hi US President thowa soiho ani amti chu hriat ani chi alova arot chuak tu ber sipairal reldan danglam tak mai General Edward Lansdale tilo midang zong chuan andau dala Castro thaimo pai thaimo tura arot na siam somthum pathum te chu an hnol fai veka then khathi chu bo zui chi ani mayanga tia ngai tua te po om ve boka ma se an hmang tangkai talo Castro chu an pai thatalem lowane Vietnam ral donan thrang General Edward Lansdale hi Asia chim chak vela lo chetla hrep to ania aral reldana hian ti dan pa ngai chu akal pui ve meulo trum khat chu Philippines a hel ho hlau turin vampire thisen do ching a om ti thu alo the dar to a
hel sipai ruang chu athi sen an siaka a ngonga se na niom takin kwa pahni an hnu chia tela hel ho char turin an hnu chia zuita hel sipai te chuan vampire an hlau pha hle hetiang borvel hi aral rel dan ania Vietnam Indo na po Viet Cong ho hlau turin America sipai te chu thlasang thlarau wak vai anti mai lemte alo chantir hrep to bokane thlarau wak vai hi Vietnam ho thon thuami ania an ngai dan chuan mit hi anin atanga hlataka an phum te chu he khovela hian an wak vai zui ta thina ha cholna neilovin an kual thina thlasran dana po a hreom pol tak tur ani ome an thon thu hi America sipai 6 Psychological Operations Battalion te chuan an hriat nuwa ral thuang matan man an tumta Lansdale thu pekin sipaya sound engineer om te chuan rihlau om deuh te chu an recorda thlasang o ni thei turte an thuntel nuwa Vietnam sipai ta hriat turin ram hnuaya an play ta thina hel sipai te ti zamna turle an ral thuam an tun theina tura an ti ane an o record then khat chu hetiang deuh hi ne thian teu kathi to tiron thril tur chawin karon kir le a thi chu hreom tak omze nei box si lowane he thu dikhi ka hriat meu chuan ke chu kalo tlai to nangni ladam te chuan hun tha in nei lai hian dam thlangin in lama in chung te hnena kir le ro keimang hian ronom ve su hole ro ti borvel te ne until record thi te pa thunin thinga tangte an play thina mase athok vak lo chu ani hmel hle Viet Cong lama until hriata wanga anral thuam tunga hota soitur anomeu lova thlarau wak vai trong an la hrengai lo te po ani mai thei helicopter atanga play antum lain hel ho chuan an lo kap zel mai boka thlasang an hlau wak lo te po ani ma na aboi pui tu psychops te chuan tu main rihlau omle thlasang o te hi an ring lo ani mai thei mase an thiin an thlarau chu khoya nge akal don tia chuan ngai tuana an seng ve nge yang an tia an ral rel dan danglam tak mai hi athok ta chi alo tian pomane